Welcome to PC Shah's channel. Tualthahna rapawm chu ziak tu Bentea varte he thu ziak tu hi Bentea varte nia ani hi channel ka siam tira tanga min support pe em mai ania thu ziak mi le ziak thanga ni lo wangin ka thian pa erona kan edit tir vela achunga pok lo me an pani hian ka channel ta na mi tangkai tak ve ven ni ti ha karon soi masalok do ni chu pakhat zelang kalbovin ang kiam thin chung ko tin reng lungdu zong chatuan hmuna kimle ni omangem ti hlan sak zo chuan reilo te re deva chumi hnuwa lungmin len ka thlining don lo leilungai pi ram so ti hlan sa dup mai chu kamut hmuna chuan ka ngai thlarenga kan veng thenom mai ani a anzai tui mel ngei mai an hlashil tu opo fia fai thaboka han telve mai pocha komrum hial zok mithin om nge ni ti chu ka hria ma senjai kalo ngai thlak tui lutuk wang nge ni tunge borala khoilai mi nge ani ti lamero kalo ngai tu mi lo kamut thil chu lutuk wang zok po ni ma na mase ka han ngai tu chianga tlailam thim theta information a mithin pon chu ka thre chuak zok mai atuga chuan mithiral ve tur chuan kanu le pa le kanau te chu an pathumin ang kal ve a veng thenoma kan chung te thita lung phun hun lo hnai to bok nen an pathum chuan min chhuah san ta veka kar ni velan la cham don zui le ngal ema chau chuan ina chuan ka om tarun maya a khar thlak ve reu don hle mai vok le arte kan vul ve boxi a enkol tun omangai boxi chu wang po chu ni ma na in lo ngak turamin kal san top mai ni chu baka tlangwal te kalo ni ve a ma nia hanom chu ka hre chuang hau lo hole watan tum thu te chu kanu chuan a soi deuh luama kei point kan hia lem lo atuk zana po chuan len khom zai bok chu ka ngai thlale a zoite te chuan kalo sak pui ve a reife nuwa chuan banza in railway ta niange an re ta diak mai thereng le khau cher samri bak hriat tur danga om lova keila mani om kalo ni bok nen are hian are tlok mai ani ti tur dang om hek lo le muchung chuan earphone in hla ka ngai thla ka hriat lo hlaning kalo mu hil ve maya mani om ta chu orin tur dang om hek lo le ni danga thoma ngai mi lo kha jingkar ma taka chuan ka tho ve vuta eirong te bowling kan ran vul te chu chaw kha pe a cho puarel ewa kai kham nu chuan daria le mini somli pathum lo ri der to mai zia le kuwa te ka han se sena ka han zu khuk tual zo nu chuan ka na tho lai mek nimin lama ka zo man tak lo te chu ka han tho chun zom mola ka soitum ta ka lu ma in ka ming te han thai lang ve lokila ka ming chu lalrin sa nga ni a ka thian te le ka chung te hian boya tin ko mai thin ni lenga na ka tho nu chuan ka inda fela fai taking ka in buala mok cho le ar cho te ka pe a engkim ka ti fel nu chuan ka chaw ve ta hle mai zana po chuan chuak pe lovin ma taka ka muta a muchungin u fara hla ka ngai thla a ma ni chaw han om tlong mai chu alung len thlak du reu kher mai kan veng hi veng te takte ni a kanin bulvela phe hi chuan in panga vel ba kom lo kanom na fa lang reng le a in potlem le a kanin big phe hi chu phal le zuala kan kom thlang kan in atanga fit riat vela in pakhata oma kanin sir tona hian hlamruk vela in hlatin in pani oma mingkar che tina ni berchu chutia hlangai thlak pa ka mu chu kalo mu hil der maya zanlai ka thang har chu sana ka en wata dar som pani le mi som ni pariat vel chia ni ka hlaple chu ko ofa ti chuan ka mu thale maya ka mu hil le deuh dir chu chiang mem hian ka har hlol mai karen talo thim vek maya thlila chu thovuk maya roron sur ta chiam mai le chun lama khuwa tha mema chutia zanlai ro sur chiam mai chu makkati ang reng hle mai
kan tuk ver ke tang chuan thli lo lu ta parda te chu chem phe hlop maya mi pa ma ni la tui tak le thlamuang taka mu chu har khop mai chuta tuk ver zona tak chuan mi hring ruanga mang chia lo ding run hi ka muta atir chuan ka musual ani ring ka mit te chu ka han nuaya ma se ka musual o zong lo a mel po chiang takin ka muta a then thu maya min la ron nui zui ka lau lu tuk chu ka chemia lova ka mai mi ching top mai ani ruala chu surna satel tel maya tre ka tladum dum boka chuta thom chu re dewa ruapo han deu ta niang a zoi ve tial mai chuta muang chang ka mit chu ka han ming le a tu ma ka mu to lo ceiling vela sazuin thom bak ria tur om lova kanin chung chu re hian re thiap mai ani lau tak chung chuan ka meng renga ka mu hi lengam to lol lo ani ber dar kar chan ve chung te meu ka thil mu wanga lau tak chung ka men reng lai chuan angai te ang bokin ro ron tlale ta kanin chung rangwa chu ron rile ta fuk mai muthil lui le tumin ka mit ka chinga trek ta le ro suri ti lo chu thom danga zui ta lo dar kar chan veral orang tia chuan thom ka hrele ta tlat mai kanin hi abang tailania achung rangwa ni in skirting a rangwa bok kan mang le a asam tai pani ber chu ti chuan le kanin bang chu thil zum hriam takarin kolang mai hian aron ri phei pop maya achang le kanin bang tail te chu aron in chung ri le pop zel aron chum nanga nganiang a ke ri pok a thei hial ma se ke ro lawa wang chuan ka tho chuak ngam lova lau chung chuan thom chu ka ngai thla chumi zan chuan ka tlai var ani deuh ber mai jing lama chuan thom chu re ve mai boka khowar don tre pa chuan re lo te ka ching ve se ka khua var meu chuan ka tho le dai to kan bang ka han en wata engma ke mu tur om lo rong te ka bola ka ngai thalo tak zet ti chuan ni leng mai chuan zan ma salama ka thil ton te chu ngai to a min fiam ti donila kanin hi kang sang ve fu boxia khatia le tanga handing kang phatur le ranglu tuka bang han thai ri pheivel tur chuan mihring pa ngai tan ti thei chi zia zang ani lo mi hoi sen lem lo ve tak ka lo ni bok nen zan lo thleng le tur chu ka hupur to khop mai thenom te hne na soya inria pui tir ngot la chi si lo chu ba ka tlangwal te ka ni ve a lo wanga inria pui tur som la ka jak ve deuh bok si kha thla ka mu kha mi pang deuh reuh bok si mi chiang deuh reuh bok sin ka mule ngal local le ta seng tin nge ka omang ti mol mai chu ka ril ruwa oma chuan lam enge mo siamin thenom te na ka riak ve top mai don moni tin ka ngai tu man hiala ma se mi pa ka ni a ka ma thil lo thleng chu mi pa takin ka ma chon ngam tur ani tin ka hanin fui chop le no a chu tiang thil ngai tu reng chuan kan ni leng hun chu ka manga kan na tho lai po ka tui lo khera sin tlai lo ni a ka inda felta a fai ser chuan ka in bual le a zan lo thleng tur chu kang hak le taran maya awa han cha kom te chiam lo tak em ma se chuna omangin zan po om turani a pathian chau lo chuan tu man thlak danglam thei hek su zan chu lo thleng le tange ya ka hu phur nge mai pathian ring tu ka ni a ka tan hlo tur om lo ring lo mi te tan chuan a hlo om ma na ma se ke chu la li su krista nei tu ka ni a engma ka hlau lo tin ka phun mol mola ka tong trai na sa hle bok dar ko lo ria atira hlau lo tura ka infui na te chu aral tial emoti mai turani ka jam tul mai ka beng hian ri shelo se thomeng ma ngai thadu loila thaberang tin earphone chuan hlaring takin ka ngai thlale a veng thenom khwar in po zan nung perani to mu hil theilo chuan ka meng le kur maya sana kan ena dar som pakhat lem ni som thum panga chialo ni kamutaron chuak ve tanta thosilen te ka jar fel nu chuan kamu fel ta relo te a kamu hil zui bok dar kar chan level bak kamu hil man lawang karing khowat mmc kha karum chung chu ron lum ta pup maya ka har le ta ka khuma chuan ka leta ka ponsin te po chu ka lo tlo hlim veka
sin that le mai ka han tum chia chu karen taron thim ta thut maya chuta ka ke chu kutvot tak mai hian rong khoi thut mai ni hian ka ria rang em hian ka zuang thowa ka van phu chiang tak em thim hle ma se ka rum tuk vera tanga thlamang lam to ron eng ve de chuan chiang tuk lo chuan ka rum chung chu ron en ve ria ya mak tak main ka rum chung chu lo hu chiau pur mai ni chu zan ma sa angin ruwa sur lova thli po tho hek lo ma seng tin nge ka rum kha hu vek thei ka thawa min mana khumkila tol chovin ka pon sin lai chu ka thama ka khur le ta zoi maya anu dewa chuan muang chang chuan ka pon sin kara tang chuan ka handak chhuah ka thil mu chu ka wa han du lo ber kher em ama zan lo ka mu kha thlang e mai khan tuk vera tang bok chuan min lo bi le kur mai ni chu karum chung la chu voi le khataron thang huam maya arim che me mai le nga la chu thla ka han en chu apuma tang chuan arilaron oi thlapur maya thi sen duk vek mai hi lo far thlakau ko bokien ka ria chuat eng china chuan thi sen chu luang koi zui maya en reng po in thi sen tharlam tak chu ni lo ti riat chuta a mai le ngong ka han mu chu sakolin du to ka hamna nu ang mai hian a pil pheng phunga a chi khrup mai bok apuma tang chuan lunga ron wak nuai boka ha mu mal po nei lo hian a then thu le ngal a kutaron phar chuaka kutzung tang po nei kim lo a ru te ka mu thei hiala engemon hi bar zau boka min van rap tak em a kutkar tang chuan a thil ei mek te chu ron far thlareng boka eng thil nge ni ti hriat tuma chuat ka han en nak chuan a taksa tang nge lo chuak pangang lung chu lo ei mol mai chu ni in chuta a khabe chu han koi bal pop maya asam te chu potril thot mai boka a mel ka ena piang chuan mi pa mel le mei che mel ang tla thian ka muwa kur dar chung chuan tungai ni kalboro engei du ka han ti te awak ringota ka laulu tuk chu ka zun fep ka thlau hialing ka ria ka ke kor hu dup po ka hre thei chuta chu thla chuan min chan tum ni om tak hian alu thle de uwaka ma seng ma soilo amit sen room le pong chuak lek chuan min mel run ringot mai ani chuta le amit mu chu kom ta wak maya a kom chuaka eita ala thial no le tanga la kamumang ni se ka van ti tak em chumi nu chuan kalamaron kun niam ta ka van lau tak em ma se ar khuang ri al ka hre thut maya chu vele rang em hian a phezoka mu tur om tamia lo sana ka ena zingdar li le minit somli lo ri der to kamu hil thei to ngang lova kha thla khan zan khoi minom chil tila adik ber ome khua lo wara chuat te chu ka han in kuala mak tak main chuat chu lo fai veka nizan kamut ma ang chin eng kim chu fel thlap ani chu nileng mai chuan zan ka mut that lo wang chuan ka ngui roi maya nizana ka chin sek kha darkar khatvel ba ka nilo na tho po ka phur lova nileng chuan ina chuan ka tei ringot mai ani kanu tela anlo ho mai thei si lova ka wahan ngai to hlom takke chutia ma nia ina ka om rek lai chuan ka phone lo ri rala kan en chu ka thian pa ka kom ngei em mai hi lo ni a hello ka han ti dek chu phur mel je thian thian pa nak tu khian thil poi mo ti turing ka lo jin do na min lo muak ro o aron ti mai chu ka lom ril rungei mai ria pui tur mai ni lo chen pui tur mi pa ka nei ve ta chu ka limang reng hle maya mal som na hi ni ringot tlai lo ni le ta a rong te chu bolin ran cho te ka pele a ke hi rui thei thil lama hian ka ngal lo le a ka fele ka thabere chu ka ti chuang hau lo cho te ka eya relo te a zana lo ni le ta u fara bok chuan khumamu chungin hla chu ka ngai thla a relo te a chuan kamu hi le der mai kamu mu mal lo bok e mani mak tak main hemizan hian engma ka tong lo hlawa zinga ka harpon mak ka tin ka lom ngei mai
tuk thon ei kam nu chuan thut thlenga thuin meizial ka zuwa kuwa ka thial sen sok boka ka thian pa lo zin tur chu ka hre chuak zok maya vo in chu engma thok lo mai teang tin ka phun supa ka phone ron ria ka thian pa ngei chu lo ni hello boya inai omem hei kan lo thleng trep passenger kan tlem hlawa kan tluang ang reng khop mai engei ti i boyem aron tingal zunga engma ti love ka manani mai tin ka lo changa ka thian pa hi lom ki mani a loma ting kan ko mai thin nupui fanau nein in rang chang ve to ni a amamo le khom tura lo zinani ina tang chuan ka chhuah ka sumo counter lam chu ka pan nga la lomanen kanan muchiat chu mi pa e ti lo chuan kanin ko nga la kanin ngai ve to bok e mani athil mamo telein ka bazar pui nga la alian tham le rit deuh chu atuk lama le mai turin tin kan du tok ta a soita kang khan kanin hi loile na nuam lo ve ema chuale thawanga idon ba ka ho palak mai tan ti in countera kan da maya in kan thlen chuan hun kal to te soin kan ti a ma seng ma ka thil ton chu ka hril lem lo darli rik meu chuan rong te bolin kan ti pa kan ti tui khop mai ti chuan za na lo ni le ta a zan rei thleng chuan kan han ti le a ria pui tu ka nei ta ka wange emi zan po hian eng thil ma ka tong lem lo tui takin ka mu hi la ka van lom chiang takem zinga lo ni a ka thian pa ho tur thla pa chuan ka han bazar pui le a chon hu her reta chuan kanin vai liam thei ta rama phur lo tak chuan in lama chuan ka hole ta naka a cham rei lo ka tingei mai ma se zan engemaw za chu engma ka tong to lova ka lo mang reng hle maya kanu te ponon ho nai don to a ni khat chi om ta soile lokila kapa hi headmaster ni in kan veng chunga chuan VC te ni ve a kanu hi office a thokin MHE pia hroi tu ni bok chung ko sakhar salem lo ve tak chu kan ni naw mi pa kumruk mi ka neya kanu le pa te ne nan jin kha ni a ka thian pai min ho san ta boka atuk mai ka chung te lo ho tur nen in chu thei tokin ka lo ti fai ve boka atuka chuan ka chung ten lo ho tange ya chung ko ki ma han om le chu anuam ta khop mai room hi pali kan neya chaklama kanu le pa ten room an neya abula kanawin na nei boka kein thlang lama ka nei ve thung abul loka mi khwal room om bok ka room le mi khwal room in kara hiang kal konga oma zan reile engama pumlam chian lo point thir nan ti in toilet kan da bokani anjin bo hlana ka boile boilo te chumin zota pa ngai deuin ka chang maya ka thil ton te ero engma ka hril du lo an hriat ve po ka du hek lo mingkian san to anga in engma ka sei du lova an ni po chuan an vazin nan chanchin te chu soin kan ti tui tlang hle mai ni khat chu kan thenom pa kim te chuan lui kalpuya minon soma engma ti tur ka nei lo bok nen ka kalpui ve ta maya chote kan funa sanghaman na tur ti in len te kang kenga lui lampan chuan kan in zui thladun ta naka lui kal konga chuan chakai te kan man thlanua kaltira po kan hlok phian mai chutia thlamuang taka kan nom lai chuan vaukam bula hnim kara chuan engemaw phefua hi ka hmuwa ka phuzuk le ngal pakim te la chuan engma hmu ve hek lo ka ma chuan kalin tuya diary bura keipo chuan ngoi ring ka zui ve zela koi nga vel kan koi nu chuan tuite inin kan ha chola meizial te kan han zuwa kan ti pa boka ti chuan kan kal le ta kan lui zo ron fin tu lui te chu kan zo chowa rim engemaw tak hi ka hi fu le zau thi voi khat ei ve kan man nu chuan in semin hozai kan rel ta in kan thlen hian dar nga velani ka in bol nga la ka in bol zo chu ka chaw deuh bok nen khuma chuan ka tlu zala ka chung te nom to bok nen thlamuang taka ka mu chu ka lo mu hi tlang der mai engemoni rirek hian min ti har hlol maya thlifim tho heu reng chuan min ti har zual song bok
avot riau le nga la rasur le ngei don nin ka ring man hiala tukver khar tuma ka handak chuak chu komthlang tui khur konga tue moliam thlawoi chu ka mumana rang takin tukver chu ka khar ngal wat sana ka ena dar kwa pel to chuta rim ka sia thin ngei thang ui eme mai chu ka shele ta zanin chu kha thla kha miron tlo le don ani hi ka tia ka lau le ngal der maya thlan fi min bole tan der to chuta le tukver ka han en chu tukver atang chuan kha thla nge mai khan min lo bi le kur to mai ni chu ka van phuna sa kher em ka awwa ka nung tol dor boka kanu chu rang lu tukina lo lu ta boya nge ni ta aron tia mase kanu lo lu rual chuan abo le ngal dai mai mu thei ta lo chu kanu nen chuan kan ti tia ka thil ton te chu ka hril vek don nge ka ngoi bo pui don po ka hre thiam lo thing pui te min lum saka kanin zo nu chuan kan mu fel vele ta a etia ka om fo chuan ka taksa poina tuar don ti ka hria engpo ni se chin fel dan kong eng mu tak chu ka zona ngai don ani ni ni liama engma ka tong chun zom lo ma se engpo lo tok leila thu dikemo thil ni dan dik tak le hetiang thil ka tong fo mai hi a chantal chu ka hre to ngei turani ti in ril ru ka siam fel ta tlai choi kham ka in thiar lai chuan in hnoi lama phun ri bulbul ka hria ma se nga wa ka ngai du lo lui tlat ka in thiar zo nu chuan leng turang taking ka chuaka torchlight le chemte chu ka pai chuak ru ta in hnuai a chuan ka zukkal tangeya ma se tuma ka mulo ka han hoi kuala minute som ni don ka omang engma ka mu tak si lova chuan chhole mai ka tuma ka in her chia chu har sa taka theile theilova thori shok ri ka hre tatlat mai ka light ken chuan ka han chuna ka omna tanga hlam sari vela hian mihring ruanga mang tak mai chu ka chhun fu ta min hnung chon tlat awang chuan a mel ka mu theilova minon hu yang tlat hian ka hrele ngal ti chuan ka huai sin na zong som khomin ka va pan phei ve tanga ta thanglam lei puilam chu ka pan cheta kia kal thei chang ni ma se ka kal lui ve zela thui vak lo ka zui thlak zel nuwa chuan bungzar doi mai patling hlam som vel zeta lian tur a hna kar vela tanga thlaeng ron in kho lut sung mai omna chu kan thleng ta ma se kan zu thleng chia chu mak tak mai na bole dai maya engtik lai nge bo ka hrelo shim rei fe ka zon kwal hrep nu chuan ka hnung lama tanga na thel ro rapri ka hreta a kan hoilet mai chu ka hnunga chuan alo ding khur mai ni chu ka laulu tuk le phuna sal tuk chu ka thlok lo chau khur dar chung chuan tungei ni ka han ti vak ringota ka ote chu aloi ru thieling ka hria min chang mi lo chuan amit bial lian kul mai chuan min mel run maya ka lau ka khur zoya arim che emem le ngala arap thlak takani mase ka lo in tiam to angin hetia minin lar khum fo na chan hi ka hrengei turani ka ti to a idu chu soiro ka han ti vin ve ta thak maya chu ta le chu thla chuan o thum bel bul hian ka chunga thil thleng hi hre du mo ka hrilang che ipuina ka mamoni thudik min highland sakani chuan ka kalbonga i ma karon in lan le to ngai lowang ka zalen thei to nga he khoveli ka chua san ve thei tong ati chur maya a chanchin chu ti hian min hril ta a kumsang kha zakwa somriat panga tawmir thla ni a chuti hun lai chuan rol thar mai chau kalani a ming chu than puya ni a ka thian te le ka chung te chuan puite min ti mai thin kan venga hian mei che mangai deuh mai ka neya a ming chu moi te ini zantin hian ka rim ve thina chutia di rialo rim ve na fam chuan karlova in mel du na te lo piang ve a kanin ngai zong ve ta der mai chung te hriat puilem lovin in nei te hial kan soi dun ve ta a kan hlim dun ve thin khop mai moi te unaw hi pathuman ni a au pa berani an kho sa thei ang reng hle a kan din munero in thlau ve ang reng hle
kan unawi ro pangalai kan ni a anau pangber dot tu kani chutia moite ne na kan inzui ve reng ta ka chuan chungte bengalo thleng ve ta a thenom khoveng te poinan reta thu mai moite chungte chuan kei kolani chuak chira in hlo ve ram thin chu min lo iai ngang maya moite chu min then turin an ti ta fo maya ma se kan in mangai ema wang chuan anin then mai chu kan tumbi khau lo kan chung kwa ve hi chu kan kutzala kan nei phak ngai lo tur sarkar thatzar zovin poisa tam tham ve tak in saktan puina le emile fana tangin engmozat kan dong ve a chu zong chu kan van nei na chun chu ni mai kapa hian kan unawa chuan min ring ve bera har sanna te ching fela sumle pai vong tua min mang ber kan lo o ve thin min tha kan an nei ve tur chu kan lim hle maya chutia kan in bua sai ve lai tak chuan thikna sualin hmuna ron changle tatlat mai moitei pa puchula chuan min lo thik mai chuni in anu pui pi pari nen chuan in thurwalin min ti chiat dan tur chun zong ta a ama zonga enga ma min ngai lo le musit taka min deuh thin khan min tlonin min fak thei ta maya ma se ke ro chuan ka be chengai chuang lo ti chuan huna kal zela thal kan lo thleng ve le ta der maya chun lama ni lengin na ka thok thina zan lama chuan chawana du thin khop mai ina chuan ka om deuh chotani bera ka chuak ngai meu lo engemaw chen kan han sak nu chuan mas te polo her chhuaka hun puite lo ni bok nen mitin mai chu mas lo min an phur tlang ngang maya kumalo to pa kum thar kan han chuang kai le ta a ke ni po chuan ha chu kan tran le ta a chung koin kan tang rual boka kan pe nai ta mars thalo in her chhuah chuan khua por num ve deuh le trana zan khat moi te ina ka leng ho chu tlangwal pathum hian min lo danga chemten lo keng fur bok an zinga palian ber chuan puchula fanu moi te hi ikalsan lo ni chuan kan that the ho lo che nia damila du ni chuan poisa kan duang zat min pe ka ngayang tin min vo ta cher maya tu tengen ni a engang melngen putti hre turin lukhuman khum tlata an muyen tuam tlat bok an mit chau ka mu theya atuate ma chu ka hre theilo an o tang point ka hriat min ni lo tlata khotwal min ni chu ka ring lo bur an palian hlomang reng hle a an pianang kha kan kho chung tlangwala kala mungai lo han chan wak ngai na ka hre lo kher maya ngoi reng chon min kalsan vele tamai boka ni tin mai chuan ka in ngai tu ru thina kamang angru tak zetani relo te a in po chu kan sazo ve thei ta a mars thla top la maron her chhuah le meu chuan kan lo lut ve thei ta zan khat chu moi te chuan in murot tatlat maya kanin pia korle do khan ka lo omang te in min hrila cho ka ei kham chu ka vak kala min lo nga ran to maya ka wa thleng chia chu min lo ku nga la du tak in nei mayang tuna hian in nei mayang ka ruak to lo ni ati tamaya karin lokang chia ma se ka be sei ai ma a chutia kanom tamai chu han chan mai dan tur po ka shelo tuna chon eng ma ti thei ka nei ri lo ni danga kan soi dun don nia tin ka chang ta topa huna local zela jun thalo her chhuah meu chuan ruah tui pot la le tran ta moi te nen po kanin mule ta zeu zewa kanin kal san theingang lo ani moi te pa rang chul lova mite nom le i signa khatte nu pa wang son reom takin hun kan mangani zan khat moi te ne na kanin mule chu kan ti ti rei dun kher maya ruam man na siam thiam po har khop mai kanin Mizo ka ho MacLeod chuan thui po kala kal lo tia mei cherak thot thomi ka ria ka ding chat mai ka tlan le tur le lam ka hoi chia chu ka luri chora ni kho shelo chuan ka let ngal der mai ani ka han har le meu chuan thingkung lian ve taka hian phur be ka lo ni a ka ma tak chuan puchul lova chu alo ding boka hon mel zeta min en pa hian ka soyang khanom la chu he tiang thil hi thleng lo tur mela min ti ta hrep maya abula chuan mi pa pathumanom ve boka ama min vo tu te nge yan ni ti po hrilnon ngai lovin ka hre thiam ngal
ka han hoi kuala kom na tanga lam thum vela chuan ka mangai em moi te po chu phuar beina lo om ve a ataksa chu zoi vek maya theilo hian minom mel trok ka thil engemaw soi ni om tak hian a phun sapa ami tuiron thla keila in ti thei ka nei der si lo engpo ti ro min soi sa ula indu le min that mai ro ma se moi te so khonga in chu sam ro khonga in tin ka ngen loma chuta puchul lova chuan ka khabe aron tham wakin ngoi ro man na kan siam fel vek tok muang changin sheom ti takin i thidon tin min shil tamaya ka chunga thleng tur chu enge ni don ka shelo ka wa han mangang si em chuti lai chuan moi te chu ron rak le thota ka wa hoi thla chu ka thina van rim ngai em an zinga tlangwal pakhat chuan moi te kor chu lo pot cheta awan nuam don em ti ham hamin anui khi vur mai chuta moi te dul note pae wanga ko ve tan to chu chemte sei tak zum me mai hian han vit tapok mai ni chu nilo tin ka thei top chuan ka tal waka ma se ka chan thei der si lo chu tlangwal chuan ala du tok lo cheu ka mangai moi te dul chu zai kual ta ni chu chuta karilara ka fa mishing pianzia po la pulo nunna nei ve to si poisoi lo le thlatam po la tling lo ka naute nge mai chu thisen ne na ron bo chuak khok maya chu pa chuan ala le kang vu zui ka chunga thleng nge chu ni si a kamu mang ni se ka van ti tak em thisen lo nem e ma wanga thok po thomang to lo ka mangai moi te chuan mi tui thlakeu chung chuan pui thlak hlel tak hiam miron mel trok ka chu moi te dam lai ka mun hung berani chuta tlangwal pani te chuan moi te shok chu thirzai hian an ve ta an phona thingkunga chuan ve jelin an thei top chuan moi te shok chu thirzai mang chuan an rek le ta wak mai ni chu thei topin an pota moi te lu chu bung hial mai chuta meu chuan kadam don bik lo ti chu ka hailo tu emotal min pui thei om se ka van ti tak em chuta meiche au thoma ron rile thut maya tun tum zet zong puchul lovatele anaute po chun hoi hai na sangang mai ke po chun makatiang reng le thimjinga tang chuan nutling pakhat hi ron lang hlol maya kanaute duat nilo ti in moite ne na kan fa naute thisen ne na let reng nun na nei to hau lo chu ron chara aron tap chiam mai chu nu chu tu dang ni lovin moite nu piparing e lo ni a abul tum tu berani bok ti po ka sia kalamaron hoya nangma wang ve ka ni hi ti minom mel khur le ngal tlangwal te zinga pakhat chuan ho te izo fel watang ti pa chuan ka sir le lama chuan an ding du na chuta ka ban pani chu an tan chum mok mai ni chu kana til tuk chu ka au chuak theilo hial zok thisena chik puata ma sen na du tok lo cheu kadara chuan anon sat le a ka banan tan fel chu ni ta der mai annui wara keiro ka khomu fia to lo ka chau tak zet puchula chuan sei pui hriam zet mai hi ron lek chuak le a ka ke phuana chu phel lovin ka khup chu ron chek le ta siam maya ka ban le ka ke chun tan chu ni ta der mai ma se kala thilo min that to jok se ka van ti takem kanun na chu an la lamai du hau lova thisen nen chuan ka let reng maya chuta pakhat chuan chemte ron phora kamal vun chu ron zai thler le ta ni chu an la du tok mai lo ka dulvun an zai thlera awahan na te reng em chuta ka sakmel a that ve deuh lai po a chuanom lo ve tak chu dimna tel hau loin an ngai sa zui boka ka chi vun zai thlerin ka luvun an lip ta boka ni chu an ti tur zong an ti fel nu chuan ka ngonga chuan an sa ta chuta tak chuan ka tharawa chuak ta chiani ma se kum nga nuwa chuan an mi roi tlangwal pathum te chu rap thlak tak takin an thi ve ta hloma ka phubalak na vekani ti in chutia chu thlara vina chanchin min ril zo chu lo ai ma chuan ka khongai e ma ka mit ti pot la hiala ma ni fanu ngei mai dimna tel ho lovan sei sa le anau pai lai mek adul zai hongan han phor sakti ka hriate chuan ka thin rim e ma ka lo so ve butani
tin a hmaa he mi thi thlarau puite ka hmu thin lai khan mi pa le mei chianga ka hmu thin thu ka soi kha soi fi in puchul lovate nu pa huat em awangin puchul lovale pipari melangin kalo hmu thin lo ni engkim thudik ka hriat nu chuan tituramin ti chu tituring ka in peita ruam lian lo tak leng kir hnuaya kan ruang chu ipa da in tuna pola om ti in min hrila an taksa to lo ma se an ru ro tal chu thataka phum ka tumani ti chuan police te hna engkim ka report ta a puchulate nu pa po man nan ni ta a an phutok hremna chu pe kan ni ta ni